ai tu na in than alo hun le ta a kan ni ruwa kuminga khachu kan be se ngam lo zo to a politic field alu atum to lo len ni tura kan nga ya in bia na le don na fum fele mai sanai mu na mi lovin ana thatak atangin aron banga ti chuan candidate ni te po aron be se ve a iti mayan khati huna ka chuan puban la sai lo hi kan lo ruat fel diam to kan buang lo mai ani ya ani hi kan candidate tura kan ti fel masak ber te singa mi ani ya achan chu pathian rong bola Mizoram le India ram le foreign khinga program tam tak thua nei chhoren ani wangin party alo lua candidate ani le silo chuan arong bol nei na tuar dona chuwang chuan achunga hian kan chian angaya politic fila alo lu lo don ni chuan candidate achan ngei te atula chu ma point ti fiaran adwa nang hi chu be kin tin nomination e elai ding tur hian kan ti fela ti chuan foreigner kalna tur arong bol na te po a cancel zui ta vek ani so ti anga kan ti zo vek duwa chuan minga hi lo lang e point ka sil haw deuh nghe nghe ma ni ei zon na hian kalsana na abang inia ke po kania na atanga ba na political uithil na mai ani lova ka ton ton nu ania engma mi poi lon lova ti hian i remote maya na hian atanga ba tur chuan kun khan taka in biaka mumal taka in kom angai masasin mole i remote maya duna chuan itlai to amaro chu mi mal angin ti sak thei che kala ne yap ole ti chuan ei bang lak lo to sia in chung poi zon na tur hi kan ai to ngai don ti na ni ya ti sak thei chu wa kan lo so kwa wa ani chuan ema mi mal thei na foin Chief Minister te kan lo ni ben i chuan board chairman en beramo kan da don chinia chu kan nomination committee po ka fil to rem an dia kan minute thap ania sia kan dania chu ka ti sak te chu ni to mai kan in dia maro chu ong dang when I yan zo kin afia party nanga minlo en sana candidate hial te an lo da kan lo pui le sa kan la ani ka kan so de wa Japan training in kalda ya Japan training ka kalda don hian kudu ma po ka muwa party hian om tang la chang hi som ka thum khala te poi ding lenga min ti ni chuan han bi chau te po chu ka du thowa kan training te po chu tha ka ti view boka nge moi ngai dan ni nang khatia ka fa pa chu ni la training chu tha Mizoram tan po la thado na sin ya bilo ho na ke chon dam to bial chu ke pui sa hau tu na ngai lom he ya chet ber lai po ni ping duwa india ti lai chuan kan unit ko tu ten lan khena ni kum November sa top vela tang khan boi pui vela le pu do ma mai sara te po kan soi zuwa ya ko le ko reng ma ya ania hei ni khakan thole nga ron bang do ni kan be de don sinang helai chu katia ti motia tin chuan tha taringa nin chena thil khan kal sowa i country ten hanga uni thawina min
du thu te anan sen don khan phai leng ani mit panga oma mit panga te hian joint committee ten ne ya lung rual takin ani hi nor pui leng nang te to kan ti lawa sim lam khuwa zong zong te fa fangin engei ngai ve danan pia tha te pon lo ti tlang viu zela chuan anan sen chota chuta chuan try to hovin nomination committee te se point bang phut sela member ni sela min ti ta ka hello okay ni chu ti ta ka bial mi pui nan du te chuan bang sela na te chuan ni do lut sela party member te an ni sela ti in voi nga lo soya bang phut sela ni party lo lut phot do se an ti zela chuan min tum ti lam deuh khanin president pula lian so tan en kon khen ve fo mai sia min don hu sela ka va du ya matia kanin muta chu min ya ve chuan san vice president pakhat tian ke po min don hu la ka te chu tian be se chuan atia kanin huwa a po ni se kan lo lu kan che member ni lo chung chang lo rel chiam kha karim chang thi lo lu tanga thu te so yang la chuan i che that view pe chuan ni nge hi that don hi te po kan tingal mai the ye ni lai ni mai yen nomination ma sa kan thu do na kan dik tamaya pur takin pula le so te na so kal ya vice president pon chu tiang ka tiang chuan ti ya ka ti article o member ni kha a thadera kha kong beren member ri ron ya nga ya antia kana to an reka member ron dila anti chuan ron bang la tina nia understood nia member ni lo chuan anon khen thim diu tangna kya ire thei pin lo wa ya that po I thadonin kan sia member ron dila ya pakhat pe chuan en vice president pakhat pe chuan bang sela lo lu to se ni alo ki fo ni ni pura do man na san pa takin bang ro le ela ni ding don nia an tiang dot ka chuan min ti lo du bial group a po sai an lo khel ve de le ka tulai chu ka phanu ne lo he kwat na lam a president lama tang lang yen ba sok chen mo ani ka chu in se thazo kha le chen lo ti ho zo to tan ni wangin ani hi chu la sa kan ngai zo ka ni dang kan la mel thiet ve bak lo ho kha pi kanan nor de ma zo chunia chu thilam dan nia ani na dik ta ka chuan bang sila se chuan chung sang tu kan le lang ading ni nge yang tiang zo pe chuan an sei dot big lo ba ma se el pui te kan nei lem lo ko ka kan chiang e kan pia january cha chaw ve la phei ke chuan kan ti chawa ti chuan vana sai lo hi ani hi ni ron fo ta party lo lu ko ngai lo ni sa kan ya de ti kan ti de ni to te po kan ya ke chu kan vai ni lo ani mai a sipula chu ti lo lo po ka lu lem lo ka ti kan lo lu tang chen ti kla ta itan po thadona lo tu te in so yang imita tin bo no siam nan te po thasin an diesel box hi wangin lo po ngai in pmm lo ka ni men han lo lu ta sai lo hen pi chu lo nom de ron chi ne kan ni du lo tu na chi chuan pathian kan do lo kan tong tra ya ti bowling kala kala dei do na ti ni lai ni pa nomination thutang to mai sia ma se nomination voi khatna tang sai lo member la ni ve du nia la lu ngam lo kha min han khai kin wa ru ta ke ve chu bang to ro se ron zom ro se
tiếng anh tin chọn amaro chu promise han tiếng chu rin tang pi chu min chu so affair tang fair lo taber chu sai lo ni member po kala ni du lo kan ne ngai po tia pathian kan ron don asia mà xe như này nha, số tân nha, mình làm tân như này nha, nó mới sử dụng số hoa là. Bắt luôn. Mình bảo như này lâu nên chúng mình phong khai sinh ra, nó ta phê rồi, in cái tổ khá tắc khá phê lâu này mà. Đủ này chuyên lụt về mấy xe là. Lụt về mấy xe. Rong bó nó cả là tụi mà lụt đột đó. Nắng cái gì chú. ZPM thật đốn để đốn lâu. Anh là cái này. Anh chàng thì thằng, thật đốn chuyên lụt, thật đốn lụt chuyên lụt lâu. Thế này chuyên cần lụt lụt quý tốc mấy, cần là bản thân. Ni ang kami tuwing. Ito, ani po niya. Tin ama yan, ni kum. Akan, ay zola. Millennium Center, bula kanin, huwin na itingay kum taro ni tuwing. Ito may tungchuan. Ito po niya nga kan tutu po nila fa. Tin ni kumada ito. Kini su ding kay din muna ding re ang renghi. Kan ni renga tima yang kay. Ang tingay tilengo min tiren hin ni bial ito. Kaya nga ani ito ang kan ni ya. Kan du ko na chuan min su lo su ra ngai na ki kan nei ani ki tak chuan ni ki no ko ya. Ani ito tak khai ni ve phatat. Kan in hom ve ni ya chuan ani te taken tingal mai tur nei kan ni ya. Kan lo in sem tam ve to na te chu kan lo ni se pa ti mi khami lo wa ti mai yang. Na harin wa san dor mai la kan ni pui sanau tin an oi ni chak chara. Rồi cái vấn đề là tú anh đi du lịch lại pin đi cùng sáng thì xong bữa đi đến Canada po tập big meeting anh này pin chính phi lắm tụ tập người po nằm rồi cần pha tên anh chỉ cho cái này rồi cái này cái này rất nhiều khóc chuan cái gì cái này in sai rồi chuan chúng mình cái này một tuần chuan cùng thằng tiếng tiếng này mà thì khan anh đi tiếng này một tuần mà thì khan cái gì cái hai tiếng mấy rồi đến lúc chuan cha thấu mấy á cái tiếng thủ cho con nhân chút cái thủ cho con nhân cảnh thủ cái gì em cái tiếng cây chút khu bia là con cái tiếng tì lâu rèn rồi cái tiếng đôn lâu rèn em thì con mấy cái tiếng đôn lâu tóc mấy miếng thì mà sẽ cái bể đâu các tí tầm nhiều mấy á Aku mau mereka timaya ni don tak tu apa til kavere han tila theni minda ko pura tu ti ka ti ka soya ani tak tu mo le ka timaya ani tuan dia tu ka kan kan di ni tu malam don lo ni si wang suan ngai ngam ka tin kan sian te wina min som na ko kan kai som je se do ni da pia so ba min som kan ni ya party kal kom sen Tom tak memang wah kencang ngam lu loh. Kau pacuan su macam kata ni tuan koma. Ini saya nak tu hankal puisin role. Kan kita sukai henta sunya. Tin pulau dua man kumthar office konia. Biar ni puin hay biar dinsak kan ni về nên biết ta lom sewa yang ko ni se biar ni puin king oman ngai so in ding em king om lo wan ngai so in ding pop lo ba se su ma bu vai lo ni se ti voi ni wat po wang ni su ti su biar ni puin king om kan ngai sen ve mai ni su an ti chale an thar to an sen le ni nang ma thau tu cái mà thấu su mình sen le kan train pasai lo hi engma in hot na kan nei lo aki san da ya henba kan kara har san na lo atan chu unit te block ke pui na po karon be sei chong lo wa engma khel chong lo wa se confidence nei takin na thung kha lo nia za in kan chiam an ti chho ta zel mai sia kan hoi ta me mai lo nia jin po ding du si lo khamo lo wang ti ron min po se khan za in kan chiang an ti ta zel mai tu kan unit ser lo kin ti me ma tu ama kan ke tu ni
chuan kalu nu thani dona vel venga minga lo pe ve ta chu aron lu che ta chau ani member ani ma de yan candidate a hen representative dai to ni ani mo chu kan tan chuan alu oi thla lo yung o a tira kan soi tir poin i tun lo se le tan chuan an lo ti fel reng chuwa ke di kamin lo dor vel mai ni fier na kan ne ya chu chu tu na til dan chu nia an tu makhatut yang sa ve kan mo tiang sa ve ka kan ngai kum lu hian mission kat ka ten kan se le ta tin tle ni a ke ni pol kha ne le bi ma mission kat si chuan na jetin pi atin lo tal na sa to si ve ya chen kat hian pulal do ma pulal do ma pol lang de wa ngai ta te ne ni me le an lo de ka te min ti ka ta ngai kan khela wa chu asan ka chu ni ke mai ngai ti tu kan ngai to na chu to ka ani tak chu hello an na phatal zo le du cha chu mo ni tu na hian congress lama te hen din tum don nai mi ai ganan tin tu aru de wa maro chu ne meni sonina ini don en ti thap thai zo om lo wa maro chu mi thei din muna chuan kan ding ve ta ni de wa ông giờ chú thì nghĩ xài là một chút con sẽ thuê lông là xài là hiện biar khi mà một lính lâu mà biar lần tiếng á việc gì về tổ đón lâu thì xí là thì nín cái việc về tổ đón tiếng một tí là cần kia sa em mò cần đi đồ là chuyện buồn cần gì á làm xong đấy lâu kia là nó có cần mà làm gì là ta là tổ là những cái gì ai thì cái lính job cần làm chuyện lối chal phần hi không khata om thầy lâu đi chia phi lim zo om mai đi cắt đi dem ta đi ver mai ani tak chu anh lâu chuan kan ma lamun hi athim vek to do na zeti ma tang chuan kan mel ve to gai do lo ti ka gai da na ni de ani tak chu kan se chiang do nya mi hi ani nen ris ve na sa hanin soi thiam vak kan ta na moi to lem si lawa cái mà này ZPM đâm vào group mà thế chuan san pain pulal do man bang ro le ding don nia tiang hi em chuan min tilo ve abak chu atul da ning kala soyang abak chu soi thalem lo tiang ka vila thang katia chung te chen ron the dara en phone ni se ni de dikta ka chuan bang ro se member ni ro se min ti sek ani zoka fer mai chu alo fer lo em ani tu sai lo din tura du lo an din tir da ya ter an du ta lo tereng mai elai ani po chon kan langoi thei thowa po chairman ate umanga min tia ani te take kanom thei le lo mani mai lo kan thu ni lo war tu po kan ni lo ka ni chu tu ten min du mi au lo chuan kan ol ngai ni mai ka tia pu do ma te pe min ron tia phone te pe po chairman ate umla thamai lo mo tom thei mai lo mi tiang de ten mi ron tia tom thei lo po ti la min ruat chuan lo khan ni ma jum si lo in tu te pon ni chu kan soi pha bom to si lo ka tia ma se tu lu yan sai le wat lin chuan ruat tu sai le wat lin lo chuan ruat chuan lo tu ang de te hin min ti ru de ni yong ne la khatiang le zel te pai chu na te kal san le win kan ti ve a to khatiang a kinari lombok si lo wat inga ma kan nom don lo su ni lo so kha bo se kan lo in sacrifice ve to na tele kum som panga chung kan thei pa to kan lo chu ve to na te zong te pu zong ve lo ma le tiang ru kan do to chenga sai le watling lo mo maro chu thei to pin lo to yom te lo pui te kai chu min ti se lu ngo te lin ka pui ma yang thei to pin chu thiu ni pung ani kan zom na ber aum to lo chuan pe ni hi kan tel lo ko in du zo kan yang